Vietnam rama hair salon hawngtunu pakhat chuan a dawr chhungah a pasalin tleirawl kum 15 mi a lo tawmpui pek a, a hrem nan a sam a tan sak nghek mai. He tleirawl te hi khawpui zawkah hairdresser nih tumin he dawrah hian a inzir ve mek a. Tichuan he hair salon neitunu pasal hi dawra a rawn kal vel chu he tleirawl te a melh dan chu a dik lo tan tlat mai a. Chu a melh dan dik lo tan chu a nupui na nana chuan a ringhlel ru ta vat a ni. Mahse chutin a puak chhuak nghal pawp pawp bik lem lo niin a lang a. Mahse a chiang telh telh mai. A pasal chu chuan lam ho te te siamin a nupui dawrah chuan a rawn peng fo mai a. Ni dang zawng aiin a rawn kal zing ta tlat mai a. Chu chu sawi loh, chhuan hlam fakah te te siamin a nupui chu hmun dangah a tir chhuak fo mai bawk a. Chumi khamiah chuan i va kal lawk a ngai, dawr hi chu ka lo en mai ang tiin chhuan lam ho te te a siam ta fo mai nih chu. Tichuan tum khat chu a fiah nan tiin ruahmanna a siam ta. A pasal a dawra lo kal leh chu chhuan lam eng emaw siamin dawr chu a kalsan a ngaih thu leh a rinhlelh tleirawl nen chiah chuan dawr lo nghak turin ruahmanna a siam ta a ni. Rei lo te an chhuak a, a sawi ai hmain a nupui chu dawrah chuan a rawn let leh thut mai a. Chutah chiah chuan a pasal leh tleirawl lo awm vel dan chu a hmu ta a ni. A pasal chu chair-ah thuin a hmai chu towel-in a lo tuam a, a chungah chuan tleirawl chu lo thu vein a lo massage thiam vel mah mah ta a nih chu. Engngei zawng tan pawh Pathian phal loh thil chu an lo ti hem hem mai a, chu chu a va luhchilh ta a ni. Eng pawh ni se he nu hi nutling tih takah han inha tha te te turin a ti phawt a, an inhak that hnu chuan a puak chhuak tan ta a ni. An inha fel ta maw tihah chuan chu tleirawl chu kekin a hnuk a, kut thlakin a tal vel ta a ni. Chu mai ni lovin A rem loh dan dan angin a sam chu a cut sak ta pawp pawp mai a. Heti lai hian he tleirawl hi a tap nasa hle niin mita hmutute chuan an sawi bawk a ni. Hetia an che vel lai hi mi pakhat chuan thla lo laiin chu chu social media lamah a post leh ta. Rang takin helai hmunah hian police te an rawn thleng nghal a. Tichuan an pathum hian thu zawhfiah turin an man ta dial a ni. Tichuan a tawpa an thutluknaah chuan he tleirawl hi kum 15 chauh a la ni vangin amah duhthu ngeia mipat hmeichhiatna hmanpui mah ni se a mutpuitu hian pawngsual case a awrh ta. Chutih laiin tleirawl hi a tuartu ang atangin an chhuah zalen ta lel bawk a ni. Mi nupa inkara inrawlh mah ni se Dan hnuaiah chuan an pa ber chu pawngsual case a hrem niin tleirawl hi chu a him ta a. Tin, a changtunu ber, an nu ber kha mi kut thlak leh tharum thaw vangin hun reilo te chhung chu an hreng ve bawk a. Tichuan he case hi an ching fel ta a ni. Kan hriat tur chu anmahni duhthu ngei pawh ni se kum la tling lo mutpui emaw mipat hmeichhiatna lam hawia khawsakpui hi Dan hnuaiah chuan pawngsual case a ni tih hi ni. Hei hi keini Mizoramah pawh a ni tho tih hriain fimkhur a tul zia tun hma lam video ah te pawh kan tihchhuah tawh kha in la hria maw? Mi thenkhat chuan an fanu sawn pai te pawh court ah kalin a sawn paina pa chu pawngsual case awrh tirin hremna pek an ni tawh thin a, hetiang thil pawh hi a thleng ve leh zeuh tawh thin. Chuvangin kum tling lo hi dan hian a hauhna hle tih hi kan hriat a ngai ni. Chutiangin keimahni thiamna ngei ngeiah pawh hian kut thlak a ni emaw, tawngkamna leh a tuartu tana pawi thei, invauna leh intihthlabarna lam hawi zawng te, mi an security ti ralṭi zawnga chet leh tawngkam chhak chhuah vak mai te hi kan thiamna liau liau pawh ni se thubuai kan nei let thei tih hriain i fimkhur ang u. Tunlai social media lamah a tak tak mi va vo ve ngawt ching te, mipat hmeichhiatna lam hawia mawi lo taka hmeichhia va chhan vak mai te chutiang ching chu i hmu thin ang. Heng hi dan bawhchhiatna niin thubuai neih theihna vek a ni tih hriain pawisa chawi leh zel tang hlak i duh ni loh chuan i fimkhur a ngai nih chu. Chuvangin mi va vo ngawt te, an thil tih chhiat a va vo te, mipat hmeichhiatna lam hawia mawi lo taka va text emaw, va tawng khum emaw te hi i ching lo vang u. Tunlaiah mi an fing tel tel a, mahni dikna an hre tel tel a. Tun atanga kum 10 a kal leh chuan YouTube leh Facebook leh WhatsApp lama comment duh dah lutuk avanga an man tak leh pawisa an chawi tir tak chanchin te pawh kan ramah leh kan zingah hian an la awm nawlh nawlh lovang tih hi a sawi theih loh. I uang e uang lo ve, dan hnuaiah chuan dan bawhchhia chu dan bawhchhia a ni mai a, hriat lohna hi dan bawhchhiatna chhuan lam a tling zo lo an tih thin te pawh kha i hriat ka ring a, chuvangin i fimkhur ang u. Awle tawp nan Malaysian nu pakhatin Police hnenah a FIR theihloh dangdai tak hian lo ti tawp dawn teh ang. A hming chu Astra Wani tih a ni a, July ni 29 19 khan Police Station-ah report a theh lut a, hotel pakhatah foreigner pakhat a mutpui a, mahse an mut dun hmain an inrem siam thlap a, chu chu indanna an hmang tur a ni tih chu a ni. Mahse an laklawh lai takin mipa hian a indanna hman chu a phelh ta daih mai a, chu chu he nu hian duh lovin police te hnenah report a siam ta a ni. He nu hian sawi zelin HIV rik kai theihna dinhmunah a dintir bakah amah mimal zah lohna leh an inremsiamna bawhchhia a puh zui ta bawk a ni. He chanchin record a nih lai hian thuneitute lam thutlukna hriat a la ni lo va. Mahse he nu chet dan hi nuihzathlak ang reng viau mah se fak a hlawh a. Mahni dikna humhalh leh ngawih bopui mai mai loh hi kan inzirtir a ngai ni tiin zirlai kan zir theih chu pho chhuakin an magazine ah hian an chhuah ta a nih chu. Thuneitute thutlukna tur chu hriat la ni lo mah se, engtin nge thutlukna an siam i rin tih kha comment lamah i lo sawi ve dawn nia. Awle ram changkang apiangah mahni dikna an humhalhin an vawng tha em em mai a. Mizote hi mahni leh mahni inzah lo leh indah zawh awm lo pawl tak kan ni awm e. Kan dikna vawnhim ai chuan tawrh mai kan thlang fo va. Mualpho hlo avang mai mai ten sualna hi kan vulh lian thin. Tin, kan pi leh pu ten thenawmte do an duh lohna kha chhuan lamin mi tha lo hi kan dah zalen telh telh niin a lang a. Mi ramah chuan an thenawmte ui bauh bengchheng lutuk pawh min ti mu thei lo tih vang mai maia an report lai hian keini ramah chuan miin mipat hmeichhiatna lam hawia zahawm loh leh mawi lo takin message min thawn emaw? Min tawngkhum emaw pawh ni se, kan tuar mai mai zel, kan tuar dai mai mai zel chu a nih hi. Thuneitute leh a hre deuh zawk te pawh hian hetiang te te a lo thlen hian engtia hma lak chi nge, khawiah nge kan kal ang, tunge kan contact anga tih te pawh hi inzirtirna kan inpek nasat a ngai chho dawn khawp mai. A nih loh chuan mi aa hi aa takin an zalen zel chuan an at man hi a aa ve lo hian an tuar ang a. Mi aa khin lah hi a khingtu zawk kha mi aa ah kan inchhuah titi em ni aw tih tur hian thil hi a awm vei nen. I vah velna ui mawl deuhin a lo bauh che chuan engtin mah tih hran a ngai lo a, i kal liam hunah a reh ve mai ang. Mahse chu ui chuan i inthleng a lo um zui che a. I kawngka pui pawn zawnah dinga a bauh bengchhen reng chuan lunglian tha nelh nawlh i chhar a, i vawm tawlh a ngai ve tho sia. Amaherawh chu a vawmtu a kha kan thiam lo leh zawk thin. Chuvangin a vawm tawlh dan tur dik tak kha a hriate hian kan inzirtir a ngai chho zel dawn niin a lang a. Mipuite lam pawh hian thil nihna dik tak hria a dem loh tur zawk dem lova a dem tur zawk dik tak kan indem hian keimahni hnam, keimahni hmalam hun zel atan hian dik taka mi a leh mi sual dik taka hrem an nih theihna tura hma kan lakna kawngah kan inpui tawn a ni tih hriain thil hi i chik thin ang u tih kha kan han sawi ve leh a ni. Awle khati zawng kha tun atana kan ngaihthlak theih chu ni phawt se, thliartu mipui zawng zawng te hlawkpuina engemaw tal inneih kan beisei a. Video dangah thu thar bengvar thlak tak tak te nen kan inhmu leh vek dawn nia. Inzavaiin mang tha ni hman nuam vek ule. Khai le, subscriber 200k tanga 300k a kai theih chuan call bawm neitupa bialnu hming leh an thlalak kan post tir ang. Mahse chumi tur chu ni nge ngai kan tih kha. 300k subscriber a kai phawt a ngai, chuvang chuanin i tang ang u. A post tak tak lovang ti reng reng suh. Dawt ka sawi ve ngai lo. So what? 300k subscriber a neih tlin phawt chuan a post em em ang. So what? Come on, tell your friend to subscribe.